channel lo thlir thin tu te chipai ka buk le che u boina chuan beef spring rolls bongsa changa spring rolls tereute te siam dan ka lo tilang do na tui tak mai ania simple boka siam dan te hi ta hian maida hi no ni ka da chu chu chi tlem tablespoon khat ka tela chuan hei tuin kan hetanga tui lu mangai lawa tui votin hei ti hian alo ni ta hei hi ti hian kan chin ri anga minute som ni ti hian kan hnak ri do ni hei hi bongsa kan raw ania ka chuma ka chum zua ka pot som beka chu chu tela ka kang rawa ti hian ka da tha a beef roll ate chu tyang chan thil sang sang a mana ti hian ka da fridge chu hei heta hian plate a hian purun sen ka da a chuanin ta hian hei kan du tok tur om ang kha kan man du tok tur om ang kha sa kan dang a hei sa hi ke chuan tian a rau hi ka mang mai ta ma se a hring sin te te chan ka tyang ka tha man thei veka hei hi nia chuan chat masala kan na ush chhisia mai chat masala kan telanga teaspoon khat vel kan telanga chuan black pepper hi kan tel bok black pepper hi hei half teaspoon kan tel bokanga chuan chi tlem kan telang chuan hei kan mix anga kan mix anga ten hei kan lo da ringa tiat vel yang kan tinga kan nuayang ti hi ni ta a chuan ta hian ten pakhat te ten tel kan hnoyanga tikan pakhat dang kan dalenga tikan tel kan hnoi zelanga tikan kan thua hei ni ta dang chung kan thua chung berami chu tel hnoyangai lawa chuan ti hian a chung atang hian tiang kan nuai do ni hei ti hian alo ni ta a chuan hei ta hian ka chuang luma hei ka chuang sa a chuan hei tiang kan tiang salawin gas sima ti hian kan uranga ti hian ani ta a kan lo ka pakate te in jar ka hei kan la phel ta a ti khan ani ta a chuan rolon chu tian hei kan danga chuan hei hi maida ania maida chokoi ania achar nan kan mang don ani tiang kan tianga ti hian tiang kan ti zelanga kan fry don ania tiang kan kanganga
tikha lo ni ta a ol sam tu pa sashing po khani na siam thaya kan ai chin khati jong khani